Chhimthlipui tleh hun lo nghak fan fan tute chibai leh vek ule. Vawiin hi February ni 21 thawhtan ni a ni a. Chhimthlipui thlirtute leh subscriber zawng zawng te lo dam zel ula thu thar tha tak tak te nen hun kan hmang ho zui zel dawn nia. Tun tumah hian Lawngtlai District chhung thu thar awm te kan thlir ho anga chu bakah chuan vawiin nia Mizoram chhunga thil thleng Khawzawl District Ngaizawl khua in an khua leh Khawzawl inkar kawng siamtu contractor in kawng a siam mumal loh avanga lungawi lovin hnathawktute kem an thiahsak chungchang kan thlir ho dawn a ni. He channel la subscribe lo te khan khawngaih takin min lo subscribe sak zel ula. Covid hrileng mek lakah lo dam zel ula hun hlim taka hmang ho zel turin keini lam pawh kan inbuatsaih zel ang. Vawiin ah khan Lawngtlai DC Doctor Andrew H Vanlaldika hovin a office chamber ah Lawngtlai District chhunga Telecommunication Service Provider te leh Power and Electricity Department hotute nen Lawngtlai District a Telecommunication Phone leh Internet Service chungchang leh a tihchangtlun theih dan tur sawi ho a ni a. DC chuan District chhungah Telecommunication Service tha leh rintlak mamawhna a sang hle tih he hunah hian a sawi lang a. Sorkar hna hrang hrang thawh nan te, zirlai te, zirna chungchangah leh sumdawnna leh mimal chet velna kawng tinrengah internet connection neih that a pawimawh a. Hengah hian Lawngtlai District a hnufual bik loh nana internet connection tha chhawp chhuah chu Lawngtlaia telecommunication service provider te mawhphurhna a ni tih sawiin service provider te chu tan la deuh deuh turin a chah a ni. He hunah hian service provider BSNL leh Airtel aiawh te telin an dinhmun leh harsatna an tawh hrang hrang te an tarlang a. Service provider te chu service thuam chak kawngah te, power backup tha neih kawngah te, tower din belh kawngah te leh mipui harsatna rang taka chinfel kawngah te hma sawn tum tura chah an ni a. BSNL chuan an generator a chhiat avanga power backup lama harsatna an tawh mek thu an tarlang a. Airtel lam chuan power backup thuam chak tura hmalakna a kal mek thu leh Lawngtlai khawpuia mini tower pathum dah belh tura phalna an hmuh tawhah tower dahna tur mimal inchung hman tur an la hmuh loh avanga harsatna an tawh thu an sawi lang bawk a ni. Vawiin thawhtanni February ni 21 ah khan Lawngtlai DC leh District Magistrate ni bawk Doctor Andrew H Vanlaldika chuan Lawngtlai District chhung bika Covid 19 hrileng meka inkaihhruaina SOP kan hman tur thar a ti chhuak a. Chungah chuan thil dang tam tak chu a pangngai a la kalpui tur a nih laiin chu order a a rawn tarlan thar a chu tun tumah hian kan han tarlang zawr zawr ang a. Zirna in chungchangah hian class 10 leh class 12 board exam tur te chu School Education Department thuchhuak angin CAB tha taka zawm chungin school leh hostel hawn phal a ni ta a. Hemi atana hman tur SOP chu School Education Department in a ruahman anga chutiang ang chuan an kal dawn a ni. Class 1 atanga class 9 leh class 11 zirlai te tan school leh hostel khar a la ni hrih anga online in class lak chhunzawm a ni anga college te pawh online in an kal chhunzawm dawn a ni. Tichuan board exam te recruitment exam te leh thil dang a kha hna lak chungchang te pawh CAB uluk taka zawm chungin neih phal a ni dawn a ni. Training Institute ah hian a hmun a leng zat chanve seat awm zat atanga a zat ve luah khatin hawn phal a ni dawn a ni. Tichuan sakhaw biakin leh inkhawm chungchangah biakin a leng zat chanve chu chu biakin chhunga seat awm zat atanga a zat ve aia tam lovin chhun leh zanah Kohhran inkhawm hi phal a ni ta a, zing tawngtai inkhawm pawh neih phal a ni a. Kohhran inkhawm pui chu chhun lamah chauh neih phal a ni hrih a, inkhawm pui neihna hmun biakin a leng zat chan ve tel phal a ni. Tin, inkhawm pui a tel tur te chungchanga phal loh china hi a hmaa tarlan nen a la inan avangin ka rawn sawi lang tawh lo vang a. Hripui darh theihna tur ven nan a theih chin chinah hla rimawi thun record sa play tur a ni a, hemi awmzia chu zai a la zai phal a la ni lo a ni tia kha order ah hian a rawn tar lang a ni. Tin, zai pawl pawh neih khap a ni a. Tichuan, CAB khauh taka kenkaw leh zawm tur a ni a. SOP Implementation Committee hei hi Kohhran tinah din tura thupek a nih tawh angin din a ni tawh a. Kohhran la din lo te pawhin SOP Implementation Committee hi din ni sela a tha hle mai. Hei hian Kohhran inkhawm kan kal danah te hemi Covid 19 hri leng mek chungchanga kan inkaihhruaina tur zawng zawng te a keng kawh thin a. Hei hi a pawimawh em em a ni. Tichuan, Biakin inkhawm chungchangah CAB khauh taka kenkaw leh zawm tur a ni a. Chumi chungchangah chuan SOP Implementation Committee in ruahmanna an siam anga harsatna an neih chuan veng chhunga CAB Implementation Team ten an puibawm ang tih a ni a. Tin, inkhawmna leh inkhawmpuiah te ei leh in sem phal a ni lo a ni. Tichuan, order ah hian inneih inkhawm leh mithi vuina hi phal a ni a, amaherawhchu order hmasa angin inchhunga leng zat za a 50 te tel phal a ni. Tin, heng ah te hian ei leh in sem phal a ni lo a ni. Tichuan thil dangah hi a hma mi nen a inang deuh zawr zawr a, chuvang chuan ka rawn tarlang vek tawh lo ang a. Heng order kan DC ina a rawn tihchhuah hi Lawngtlai District chhungah khauh taka kenkawh a ni ang a. Hengah hian mipuite pawhin hrileng hi a la reh mai lo a ni tih hria a, a theih chin chinah tlema kan inthlah zalen hret avanga zalen ta viau a inngaih tur a ni chuang lo va, hrileng mek lakah hian kan la him lo thei tho a ni tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan invenna a hma aia nasa zawka kan ngaihpawimawh a tha awm e. Chhun leh zanah kan inkhawm tawh dawn a, mipui punkhawmna te pawh a hma ai chuan a awm tawh dawn a ni. Chuvang chuan mahni theuh kan inven uluk a pawimawh hle a ni tih kha kan sawi chhunzawm a ni. Lawngtlai DC Doctor Andrew H. Vanlaldika chuan vawiin thawhtanni February ni 21 ah khan order thar ti chhuakin vawiin ni February ni 21 atanga thu leh awm hma chuan Section 34 of Disaster Management Act 2005 tlawh chhana Lawngtlai District huam chhunga Phawngpui tlang leh Lungmawi hmuna mipuite kal phal lohna thupek lo chhuah tawh chu thu leh awm hma chuan hlih a ni tiin thu order thar a ti chhuak a. Phawngpui tlang leh Lungmawi hmun a kal duhte tan pawh Lawngtlai DC chuan kal a phal ta a ni. Hemi chungchangah hian a bik takin lungmawi tlawh tur ten kan hriat atan kan sawi lan duah chu heng kan hmun pawimawh mipui tena humhalh ngai em em a hi mi thenkhat he hmun tlawh tu te hian a bawlh a ti bawlhhlawh zawngin kan che thin nia hmuh a ni a. A hmunah te ei leh in te kan buatsaih thin a, chutiang chuan nileng a hun kan hman laiin kan haw dawnah te kan chetna bawlhhlawh tifai lem lova kalsan ta mai kan awm thin a ni. Chuvang chuan heng Phawngpui tlang leh Lungmawi hmuna. Kal hun hmang tur te reng rengin kan chet tlatna bawlhhlawh te a paihna hmun siam ila felfai takin kalsan thin ila a tha a tha dawn hle in a lang a chu chu mipui ten heng kan hmun pawimawh bik kan humhalh zel na tur atana kan tih tur pawimawh tak a ni tih hre reng turin thingthupui kal tlang hian mipui te kan insawmin kan inchah mawlh mawlh a ni. Vawiin February ni 21 thawhtanni ah khan Doctor Andrew H. Vanaltika, District Magistrate leh Deputy Commissioner chuan order tichhuakin zan curfew zan dar kua atanga zing dar li thlenga kalpui thin chu thu leh awm hma atan hlih a nih thu order ah chuan a tarlang a. Amaherawh chu tun dinhmunah Covid-19 hrileng tamna avanga red zone a puan mek Chung area a awm te tan erawh chuan curfew hi a pangngaiin zan dar ko atanga zing dar lui thleng kalpui chhunzawm zel tur a nih thu a tarlang a. Hei hi red zone a awm bik te tan hian February ni 28 thleng la kalpui tur a ni. Tichuan red zone bika he curfew kalpui a nih chhunga Curfew ina a huam loh te hi order ah hian tarlan a ni a. Covid-19 official duty te, medical duty te, executive magistrate, police leh home guard duty te, VLTF member duty te, chanchinbumi te, cable TV leh internet provider te, ASF avanga DVO leh DCVO, State sorkar leh LADC hnuaia duty te, Fire and Emergency Service duty te, PHE, PWD, P&E department hnuaia emergency duty te, Disaster Management hna thawktute leh DC leh LADC hnuaia Quick Response Team te, hengte hi chhiatrupna lo thlen pala hna thawk mai thei. Te an ni a, anni hi he zan curfew hian a huam lo bawk a ni. Chu bakah chuan District Magistrate leh Sub Divisional Magistrate tena a tul bik thila phalna an pek te a huam dawn lo a ni. Heng thupek zawm lo te hi curfew la kalpui zelna tur hmuna Thupek zawm lo te hi IPC Section 188 na leh The Mizoram Containment and Prevention of Spread of Covid-19 Act 2020 hmanga hrem zel an ni dawn a ni. Awle, a hmasa lama ka rawn tarlan tawh ang khan Khawzawl District khua Khawzawl atanga kilometre 13 leh meter zali a hla Ngaizawl khua in 70 awmna mihring sangkhat bawr vel chenna chuan hun rei lo te ah kawng tha tak an nei mai dawn emaw an tih laiin contractor an nei van duai ta hle mai a, an kawng chu kum nga an nghah hnuah pawh kilometre thum bak siam a la ni lo va, Ngaizawl khua mipui tan chuan lungawi a har tawh ngawt ang le. An thinrim mang ang chuan vawiin khan hnathawktute awmna camp an ṭhiah sak ta ringawt mai a, hei hian rah ṭha a chhuah ngei. Chhim thlipui chuan a duh a beisei tak zet a, kawng ṭha tak an neih theihna an neih thuai theihna turin duhsakna kan hlan a ni. Vawiina Ngaizawl khawtlang chetna chungchangah Ngaizawl All NGO Coordination Committee Secretary Pu Lawma nen kan inbiakna hi lo ngaithla teh ang u le. Hriattu te he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmuh sak turin ka rawn ngen che a ni. Hello. Aw. Aw Pu Lawm ang maw? Aw. Aw chibai le. Ka ta Lawngtlai atangin Chhartea ka nia Chhimthlipui YouTube channel atangin maw? Aw. Kha vawiin lamah khanin chanchin thara te kan lo thlir a, kawng lai te chunga in lungawi loh avanga an camp khawtlangin a in han sawi hriat te pawh kha kan lo hmu a. Khami chungchanga kha khawngaihin insawi chiang dawn em miang? Tuna kan kawng hi contractor Aw aw. Chuan contractor Pi Colin Lalsangpuii Aw aw. Chhan a nia maw? Aw aw. Hminga i Pu Rinliana'n i Pu Rinliana Pu Lalrinliana Sailo. Aw aw. Enge kan speaker na Pi Colin ni hming haw a a chhan a nia maw? Um um aw. Chu chu amah kha thawk thei dinhmuna din lo vang khan I Romuanpuii hi enkawl turin a ti ta. Um um. I Romuanpuii hian sum a nei ta si lo vang hian ka thei ang angin an thawk ve a, thawh pawh. Amaherawh chu khawl te leh thil dang chi hrang hrang te amah nei sa lo nei lo na nana chu thil hi a thawk zung zung thei ta si lo a. Chuan bill te pawh department lam te pawn thei ang tawkin Pu Rinliana hna a nih avang te pawh aniang an han duhsak ve lo thei lo a. Mahse khang ang ringawt khanin ani hna kawng hmang la hre lo la thawk ngai lo kha chuanin thawh dan kha a awm ta si lo a. Tlangni 17 a thawh tan tur a tih kha tunah hian kum nga a nih tawh pawh hianin KM 13 leh meter 4 thawh tura hi KM thum leh point seven vel chauh hi thawh zawh a ni ta maw? Chu pawh a thawh sa pawh hi metal roll ah te chuan hmun te a to chhuak sur a, chu te chu kan la ti tha leh ang tia kalsan mai mai te kha a ni bawk a. Chu chu mipui hian a rawn sawi mam thin a, kan awi mai thin a, marawh chu tunah hian a rawn pawh sei hnuhnuna vawi thumna aw vawi hnihna a ni tawh tun hi. Chu chu tun a hun an rawn pawh sei leh pawh hi kumin September a tawp tawh dawn se tha sarih chauh a awm tawh si chuvang chuan KM riat chuang thawh tur a nei bawk si a thawh muan dan kum khatah KM khat hisap ang vel chauh thawk a ni si avang hian a chungah hian rinna an nghat zo lo va amah pawh hi A intiam a, a intiam reng a, a ti chuang lo avang hian mipui rilru a na ni ber mai. Aw, aw, aw. Aw, a ni le, ka ti lai a kha Pu Lawm. Aw. Khawi, khawi atanga rawn intan nge kha mi kawng laih tur a kha, laih a kha, kawng siam tur a kha. PMGS Way Road a maw? Aw. PMGS Way Road. Aw, aw. Prime Minister Rural Connectivity. Aw. Kan sanction a khan ta maw? Khawi khua leh khawi khua inkar tur nge? Khawzawl, Khawzawl maw? E, Khawzawl hemi Rabung Road hi kan zawh phei a KM sarih vel. Aw, aw. Chuta tang chuan a peng ta a kan Rabung Road atanga Ngaizawl hi KM 13 leh meter 4 a ni ta. Aw, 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 aw. In khawthleng tur kha tihna ni maw? Aw, kan khawthleng. Um um. Chu chu a nih leh estimate kha engzat nge i sawi mai thei em? Estimate hi ngaw rawh a inziak a ka kan ngaihsak tawh lo khawp a maw? Kan bei viau tawh ang a. Aw, a rei tawh a tira. Ni e. Tichuan an te pawh khan an revise leh tawh a ai tam te pawh kha an ti chho zin ti maw? Um um. Zat chiah hi chu a figure tak chuan ka va sawi thei mai lo aw. Aw aw aw. A pawi lo ve. Khatah khan estimate atang khan pawisa a lak tawh zat a kha engtinge ni kan han sawi ang. Hmun thum a thena hmun khat emaw hmun thum a thena hmun hnih tih ang chiah kha a pawisa lak tawh kha in hre thei ang. He a pawisa lak lam hi chu kan hre thei miah lo a chhan chu department lam te engtinge an lo inpek dan te hei hi kan hre thei lo hrim hrim a maw? Aw aw. Marawh chu chu a thawh lohna te pawh chu department lam pawn thawk a thawh thei hram dan kawng zawn sakin an lo pek an lo pe tih te chu kan han hre leh hnuhnawh a. Aw aw. A pek zat kan dawn zat taka hi chu kan hriatpui lo khawp mai. Um um. Khami kawng Rabunga road atanga Ngaizawl thleng kha i tunah hian kawng kha chu laih sa vek a nia nga tiraw? Aw kawng chu laih sa vek ni tawh e. Chu black top tur tihna a mi? Aw black top leh white top tur a ni ta maw? Aw aw. Hemi a kang lai zawng hi black top tur a nia a dam. A diak lai chi kan han ti ang hi white topping chi hman tur a ni ta chu ti ang a. Ti chuan ni ta ka lawm pawh kan lawm a tira an han tih dan phei chuan dan diak lai cement an han ni tur hi tha kan ti a maw? Mahse chung chu tun thleng hian thaw a la ni ta lo va, white topping pawh chu a la diak a, hei car te motor te phei chu tun thlengin kan kal thei lo va, chutiang vel chu kan ni. Ani chu a a kum engemaw zat harsatna in lo neih tawh e sut kian tura an awm tura kha in lawm dawn teh lul nen tiraw e che chu alawm amah hi han kawm hi chuan a tha em em a tin ka rawn ti anga tia an emaw inspection kan han nei te pawh hianin Kan hotute lo kal hnenah pawh ka ti ang ka hemi hma chuan ka zo ang a tia a intiam reng a, hma erawh chu a sawi tawh bawk. Amah hna kal hmang nasa bik lo bakah sum a nei bik lo vang hian a thawk thei thlawt lo a ni ber mai. A nih chu a va zia lo ve. A zia lo a, kan amah ber Muanpui hi kan haw ngawr ngawr pawh a ni lo a, mahse kawng tha hi kan duh ve kan Hei kan thenawm Melbourne leh Tualpui hian tha tawk in an nei tlang tawh si a keini chu motor te pawh la kal thei lovin kan la awm. Hei mipui hi an rilru a na em mai tawh a ni vawiin pawh kan han tia kan indang zo ngang lo a ni kha hotu lam te chuan ti lo tur kan tia police te nen te pawh kan han inveng nasa mahse mipui so tawh hi chu tih hi a lo har em mai maw. Aw thinrim tawh bawk nen maw. A ni leh vawiinah khan khami game in han tih chhiat a kha tuna an luah lai reng a ni em? Aw an luah a mahse an tam vak lo maw luah tu chu. Aw aw a luah chu an luah lai chu. Aw khati laia hnathawk tura chhawr ten. Aw aw chuan hmanrua an inchhawp tho em? A lo Hmanrua hi chuan inchhawp ve a, hei Alkatra bur kan han tiang te chu maw? Um um. Aw. Tin, han sawi zal takah chuanin um a hlawh a hlawh fa chhawr veng te hlawh pe mumal lo a beidawng a haw hin tam tawh khawp a maw? Um um um. Khawl a hman te pawh hi a khawl A chhawrna man pe thei lova a beidawng te a nuai sawmthum min bat sak tih te hian a awm fur tawh mai, a buaithlak khawp mai. Chuti chu khati lai kawngah kha engmah lovah a chhuak thei ang tih a va hlauhawm ve. Enge chu chu thil awm thei a ni ta a ni. Amaherawh chu mipui beidawng hian an in a rawn thaw a, a mumal lo deuh thaw ai chuanin midang a rawn lut thei ngang lo ni pawn Kawng hi chu kan nei lo ni pawn i ti lo mai hi kan thlang tawh e an ti deuh a ni mipui hian. Um um um. Ni ti khawp chuan ani an beidawn tawh a ni. Um um um. Aw. Tichuan ani leh han Ngaizawla kha inkhua kha in engzat nge tunah hian? In zahnih hrep, in zahnih kan ni ve. Aw aw. Mihring engzat vel nge khawsang chu? Mihring hi sangkhat leh Za kan la tling lo hret. Um um. Khawzawl hi in chak khai lamna ber a nia nga tiraw? Ni aw, Khawzawl hi kan chak khai lamna a ni bakah kan hmunpui ber a nia, Kohhran lamah pawh ni sela tin kan chak khai lamna ber um um. A ni. Kan keini chuan kan dawr ber a ni. Aw aw aw. Tichuan a ni leh um kham khami Khawzawl leh ah Ngaizawl inkhaw inkarah kha tumah atang tawhin ih eng nge ni motor lian a kal thei em? Zip road nge a ni a? Aw, tun hma hian hemi Roman eh Roman hian kawng an rawn lai tang a helaiah hian project an rawn nei a maw? Um um. Chu chu zip road hemi a thingtlang kawng chho kan tih ang zip eh laih tlang a nia chu chu kan hmang reng ta. Um. Tuna PMG Suai Road an rawn laih tlang atang hian motor lian chu a rawn lut chauh. Eh eh eh. Ani chu. Hma chuan hei zip kan han tih ang chi motor te bak hi a lut thei lo tih chu. Aw. Marawh chu chu pawh chu ni ta sela black top a nih loh kha chuan furah te in nge ni harsatna te pawh in tawk tho tihna a nia nga tiraw. E tawk e. Chu motor a kan chhang a maw a kan buai nasa thei khawp mai tunah kawngpui kan neih hnu pawh hian. A chu kan thingtlang kawng zawkah te chuan a ni tunlai chu kan kal tak mai mai ni. Shortcut ang deuh ah maw tun hmain kalna. Aw ka tah khan kan kawngpui zawk a hi kal a har a har zawk avang hianin kawng chhe zawkah chuan kan kal motor te phei chu chutah zet chuan kan kal tunlai phei chu. A nih chu a. Tichuan a nih leh engtin nge a ni hma han lak zui zel in tum dan khawtlang angin. E vawiin hian hi a contract a tira a hming neitu Pi Colini hi kan be nghal a. Chuan an manager te hi te nen te pawh an rawn bia. Naktukah kan lo kal anga hnathawh dan tur ruahmanna niin kan rawn thawk dawn e. Min rawn tih avangin mipui pawh kan inhawn thlir thei hram a ni. Naktuk chu ngaihchan phawt. Aw, naktuk kan han ngaihchan a, naktuk an lo thleng anga chuan NGO te leh VC te hlawtlang mi pawimawh te nen kan han sawi hawng a, lungawina tur a nih chuan theitawpin kan hnathawktute na nana chu theitawp chhuahpui hi kan hnial lo va. Mahrawh chu eng emaw chutiang a nih lova inbumna mai mai leh thang eng emaw mai mai nih chuan hmalakna hi la chhunzawm zel la tum a ni. A nih chu. Ni e, hei tunlai khawvelah kawng mihring kan changkang zel a, kawngpui tha te kan mamawhna a sang zel a. Khatianga kawngpui chhia neih reng ai chuan a kaw tawp a intan ve kha inthiam awm reng mai. A kaw tawp tak tak a ni tun chu a. A bak hi beisei nei pakhat mah kan nei tawh lo a, vawiin te pawh kan han chhuak khawm a. A hmingin NGO ah Secretary All NGO ah Secretary ka nia. Eng pawh ni sela vawiin hi khawvel mite hian min chan hi pakhat mah an awm tawh lo nih pawn Pathian i au ang u ka tia tawngtai rualna te pawh kan nei emaw kan bul tan dawn a. Tawngtai rualna te pawn bul kan han tan a. Mahrawh chu mihring awmkhawm na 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 chu eng emaw tuten emaw an lo infuih tawh hi indan thei lo hi a lo awl khawp mai hi a lo nia. Tih lo tur kan han tih te pawh hi haw haw a lo nih tawh hi chuan maw? Nia, a dik chiah. Thil hi lo har tawh thin a, kan tum lo deuh te pawh kan ti te pawh ni chuan ka hria, pawi chu ka ti khawp mai. Chu mipui thin hi a rim em mai a, an kawng mamawhna sang nen hianin chu chu lo thleng ta a ni pawi khawp mai. Ni e, engpawh ni sela. Naktuk te chu han ngai chang ta ula kawngpui tha tak in neih theih nan i duhsakna kan hlan cheu a, khati lai kawnga kha tha takin tlang thei sila tih kha kan duhpui hle mai chu. E ni e han min tantu te hmun hran hran atangin min support tu te kan han dawng zel bawk kan lawm khawp mai. Aw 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 theih min lo chhuahpui zel hlawm dawn nia. Aw le aw le aw. Inbiakna hun tha tak min pe a ka lawm hle mai kha. Enge keini pawh kan lawm. Kan mamawh te kan han hria a. Kan rilru kan vei zawng te chei chuanna hun tha te min han chian sela kan lawm lutuk keini pawh. Aw awle ka lawm e. Kan chin en zawh zel dawn nia. Awle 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 aw.